Tunah hei kan thian ten chhun thil ei tur an rawlh mek a hei sangha tui kan theh a hetah kan vaipa eh eng nge ulawng an hem ve mek a ni mei kan chhem ve a hei Chhem ve a nih hi. Kan ti tha khawp mai vai kan hnathawk te at kawrah te kan saw a khu tlai huan kan innghat luai mai a tian hei tut kamah tihian kan awm vel chu nia hna thawkin tlai hi kan khawih a fuh khawp mai kan ti hnem ve tawh khawp mai a fuh hle a ni umm kut lai na tut te pawh a lang fu a ni umm a mawi khawp mai a chuan ni te khi a tla ve tep tawh a tlem atang chuan hmuh theih tawh lo va min lo hrethiam mai dawn nia sangha te a hmuh tir rawh an sangha khawi te kha sangha khawi te kan hmu lo mai anga hei sangha hem chu hmin tawh ami a lian tha khawp mai e mai ah te rawh tawh mai nia mi tui dawn ni hi mai ah te rawh tawh mai nia a thau bik ve he lamah kan haw kawng tur ania lampang hi tlai kan thawh na ania. Umm ti zawng kha ni sela kan channel chu a tha ang e.